chanchin tha aluber ziak tu sang te Ronald kolosa bung ni chang ri ta tanga chang som phim khur ro chuti lo chuan tu po in Krista thu ang nilovin mi hring thu ro chia le khovel aob ang zokin an thu fing le bum na mai main ra lakin an lada ang cheu ama chuan pathian fam kim na tin reng chu taksanein a om reng si a ama chuan in fam kim taboka ani chu lalna le thu nei na zong lu ani khovela hian zirtirna atam hle ani hi mi hring fin na atanga lo riat ve ringot na po makle bo ti thei ve fe hi an tam to ani hi pathian thu riat lo na awang hian mi tam tak hi ruai bovin an ommek chu ani si a pathian thu po remaila tharau atanga riat fia nilowa mi hring in zirtir na le kan ngai dan kan rol ve thin na hian cross thu hi at na an chantir zok thin ani hi pathian fapa meu khovela lo kala diabolan hatho tiboral tur hian ati tur chu aron hlen vek to a ama chuan fela ruat thiang hlim le pathian ma thiam changa ruat kan lo ni to ma se tuna mulova athu kan riat hi ring mai tur kan ni lai hian ngai dan rang lo rol ve in thu thlung hlui le thar cho pola lal isuan atho zo vek to ring mai lova ti lo nei ve phet kan tum ta thin ani hi kan chan dam na a hian ti ve thei kan nei mia lo awang zokin pathian chuan min mangai em awangin afapa chu kan fel na ni turin khovela aron tir ani zok si a crossa athi na chuan kan sualte thivek to in atho le na chuan nun thar min lo pe a heti mai hian chandam vek kan lo ni to aring le ring lo in kar alo ni mai to ringa mi fel le thiang hlima loin ruat ve to te chuan sual kalsanin thil tha Krista Isua a an lo ti to thin chandam na a kan tho chua a om lo ama ero chu ring tu chuan pathian lom zong a tha le fel te chu alo zong zok to mai thin thil tha ti tu ria a ti si lo chu atan sual alo ni to zoka thil thati thei na Krista chu pathianin min pe to a ama kan rin na chuan thil tha kan lo ti thei to in wana ro kan lo khol khom thei to ani rin na a om lo chuan ami hring hlui zia chu lapurengin leya po thi ala ni reng zok ani ro pui tak le pui thu taka pathian biak na po nei thin ma ila rin na lo chuan pathian lom zong engma ani thei chuang lo thil tha kan ti thei na hi lal isua riat na a nilovin lal isua rin na a ani zel si a eng ang po in khom na ro pui le ursun tak po mang ma ila rin na nen lo chuan thil ho vek mai le mu nom ba ka achang lo kan ngai tu te hi pathian ngai tu na nen ain persan dai ani si a chu wang chuan eng kima lalpa Isu Krista rin na nen ni zel ro se rin na a ti ani to chuan eng kim mai hian ra tha a chua lo thei lo eng sa khuwa po an ma ni om na thewa an pui thu thei em vek ani hi ma se Krista lovin engma
pathian lama ti thei kan nei mia si lo hemia wang hian khovel mi zong hian kan lalpa Isu Krista chanchin tha hi ria ila rin na chuan I omang u dan ang maya tilovin pathian chu tharau ani angin tharau le ti tak zetin ama chibai ibuk tong u kanin cheina ti dan ro pui le moilam nilovin pathian kan biak na a hian ni na thara minda to na rin na nen kan thin lung hlanin ama a ikun to thinang u engma chuan tur lalpa lama kan nei lo nei po athiang lo a chuanga piangin lalpa chu chuang ro se ti in ril kan ni keima ni lamin kan ti ro pui lam nilovin Krista Isu a chau pathian alom theiani hanti ve viau thin maila rin na a om lo chuan engemo lo thleng se thamuan na tak tak kan nei le si lo dot a nungin thamuan meli le thamuan melate hi kan ni phatrok ani mel hi lal Isu Krista chanchin tha a hian chanchin chia a om lo awang hian ama ring tu te tan a thamuan lo thei lo zo kani lal Isu a chau hi min ruai tu lo ni ro se Galatia bung khat chang ruka tanga chang riat Krista khongai nazara a ko tu cheu kha chuti thuta chanchin tha rang lama in pakai san hi makkati ani chu chanchin tha ani ve si lo nangma ni ti buain Krista chanchin tha ti danglam du tu te emo an om mai ani a nima sela keima ni in emo van atanga lo chuk van tir ko po in emo chanchin tha kan ril cheu lo khachu chanchin tha dang reng lo ril cheu sela an chedongin omro se lalpan malsom cheu ro se